Tulum kham bung huai Pasaltha Vana pa te thil tawn mak chu Van hnuai lehna khua tual te in sang lal in a dung hlam 150 a sei avang hlam 20 a lian leh tual te khawzawl buk pathum lai mai chu tual te khuaah chuan a langsar lurh mai a. Lal in leh zawl buk kul run mai chuan tual te khua chu arpuiin a no awp ang mai hian a uap khup hian a lang a. Thing leh rawin nawh lai tih takah chung hun lai chuan ral a tiin tui chawi leh thing phur i lo fahranah pawh ral muang lo reng rengin hmeichhia ten an hun an hmang a. Van hnuai lian an khawchhak pawh i ral lakah do a lak lai a ni a, rawl ral a che te an hlauhawm em em mai a. Nunau pawh zuah lo a an lu lak an chin avangin pasal thangah khua an bawh ruih ruih a. Van hnuai liana khuaah chuan pasal tha hming thang tak tak, Zampui Manga te, Vana pa te, Chawngduma Tlau te, Zabiaka te leh pasal tha dang ralsam khuai pachin ngat pawh an tam avangin khua pawh an pung chak hle a. Awn nu atanga tualte a kai meuh chuan insang chuang an kai der tawh a ni. Tualte atangin lungdup kai an tum a, an ram zuan tur en thli thlai turin Vana pa hoin pasal tha 20 zet leh lal upa pahnih nen lungdup ram pan turin an inpuahchah ta a. Lungdup hi Kelkang khua atang hmar lam a ni a, Kelkang biakin atangin chiang takin a lang thei a, Dilkawn ram chhunga awm a ni a, ram ngaw dur dup mai a la ni. Kuang chawi thla a de tan tihah chuan zan sarih fai nen an chhuak ta a, tlang dung zuiin an kal ngar ngar a, sahnua tamin sapui kut hrukna hnu hma tam mai a. Ral nen intawk thut thei reng a nia vangin beng an chhingun em em mai a, an awlan ngul sei reng ruang nen chuan inring rengin an kal miah miah a. Tuipui an pel a, tuipui atanga rei fe an kal leh hnu chuan khua tlai lam ta bawk a, riahbuk an sual ta a, an riahbuk sualna atanga chhak lamah chuan bung lian em em mai hi a ding khung mai a, bung hnuai maiah chuan puk bel hul mai hi a kaw bawk a, a lan dan chuan a nelawm hran pa loh hle mai a. Eng huai huai emaw awm duhna chi tak niin a lang a, chulai vel chu chhun pachangah pawh ni a hmu ngai lo tih hriat taka hmun chuk chur dun hi a ni a. Chung ho zingah chuan tlangval pahnih an kal ve a, ral pawh la that lo, pasal tha hnung zuia ram chhuak ve thin an ni a. Lalkhuma leh Lianhnuna te an ni a, mawng zang leh taima tak an nih avangin an hruai tel ve fo thin a. Zanrian ei khama an riah buk kawtah chuan meipui an chep a, an ti ti luam a. Chutih lai chuan an chhaka bung zar atang chuan thawm mak tak hi a rawn ri su su mai a, a reh leh mai a. An phawk lek tlang hle mai. Lianhnuna chu a thla bar viau mai a, mahse a dawih zep bik a tan a duh loh avangin a inti pachang hram hram a. Chawngduma chuan, Eng nge nina vei, ka han finfiah ngat teh ang. Lianhnun, min rawn zui rawh, a ti a. Lianhnuna chuan hreh tak chungin a zui ve mai bawk a. A rilru chuan chulai hmun chu chhuahsan vat a chak a, Chawngduma chu zui a chak mawlh lo a ni. Bung hnuai chu an han thleng a, thil eng emaw rim thang nghur mai hi a lo nam vung vung mai a. Lianhnuna awm chu a nuam lo tak zet a. Chawngduma chuan a meichher chuan a han en vel a, mahse engmah hmuh tur a awm si loh ah chuan chhuk thlak leh mai chu an tum ta a. Lianhnuna chu Chawngduma hnungah chuan a kal a. A inpal khut mai a, a tlu nawk a, kut vawt ngek nguak hian a hmui chu a rawn hup chut a. Chawngduma chu thawm engmah hre lo chuan a kal miah miah a, Lianhnuna chu au chhuah a han tum a, mahse a thim mup a, nikhua a hre zui ta lo. Chawngduma chuan a hnunga kal chu Lianhnuna ni ngei turah a ngai a, a thiante hnena a zuk thlen chuan a han leh hawi a, Lianhnuna chu a hmu ta lo. A thiante pawh chuan, Khawnge Lianhnuna kha? an lo ti a. Chawngduma chuan, Ka hnungah khan a kal ve reng emaw ka tia sin, a ke pen ri pawh ka hre reng alawm, a ti a. An han au vak vak a, mahse thehmeh ang hmiahin a reh tlawk tlawk a. Tuibur hmuam dah pawh a tling lo ang tihah chuan an chhaka bung zar chu nat taka sawitu awm ang mai hian a insawi luai luai mai a. Lianhnuna aw ngei mai chuan, Ka nu, ka nu, min chhan rawh, a rawn ti chuai raih raih a. Zabiaka chuan, Lianhnun, lo zam hlek suh, i thiante kan awm e, tih pah chuan inhrosak pahin a bul vel hnim chu a han sam buan buan a. An vai chuan bung lam chu an pan a, an silai chu an kap thuai thuai a. Thlang lama kawrah chuan Lianhnuna thla chu a ai tuar tuar mai a. Vana pa chuan, Lianhnun, hlau reng reng suh, Vana pa ka ni ngai e, tih pah chuan a chem chuan hnim chu a sam buan buan a. Lianhnuna thla chu a rawn hnai zel a, an awmna bula rawn thlen chuan a ai thawm pawh chu a reh hmiah a. Zabiaka chuan, Puk chhung lam saw va lut chin ila, tih pah chuan a lut a, puk chhung chu a lo bel hul mai a. Kha keimah Zabiaka ral hma zam ngai lo, tih pah chuan a silai a han hmet puak dur mai a. A meichher ken chuan puk chhung chu a han en vel a, puk kil khatah chuan Lianhnuna chu a lo mu reng a. Chawngduma leh Vana pa an rawn lut ve nghal a, Lianhnuna chu an zawn chhuak a. An riah bukah chuan an zawn thla a, Lianhnuna chu a vawt vek a, a thla ai pawh a reh a, an han sawi nawk nawk a, a harh thei lawk lo a. A taksa chu a rawn lum tan a, a rum ṭiah ṭiah a, a rawn harh ta hlawl mai a. Lianhnuna chuan kut hi thlur maiin min rawn hup chut a, hneh taka lak ang lawp ka ni. Vawi leh khatah puk chhungah min theh thal nawk a, ramhuai tam fe mai hian lo ding a, an mitte chu a tung sul mai a, an lalpa hmaah min dintir a, min melh kul mai a. Enga tinge ka phalna la miah lo a, ka ram chhungah in riah. That phiar tur che u kan ni asin, a ti khur khur mai a. Mi ngaidam rawh, i ram chhung a ni tih kan hre lo a ni, ka ti a. Ani chuan, Zan in bak in riak tur a ni lo, naktuk a in chhuahsan ngei ngei tur a ni, a ti a. Ka mit khap kar lek chhungin an bo duak mai a ni, a ti a. An in en hrek hrek a, Lianhnuna chu mi dik tawng tlem leh dawt sawi mai mai chi a ni lo tih an hre theuh a. Dawt a sawi lo ang tih chu an thil tawn atangin an hre theuh hlawm bawk a. Zingkhua lo var ve leh ah chuan an kal nal nal a, chulai hmun chu an tlawh leh tawh lo. Chung pasal tha rual Zoram pum deng chhuak khawpa huaisen leh hmingthang te thil tawn chu a hria piang ten mak an ti theuh mai a ni. Kan nu leh pa te rual ramhuai hmuh ngei chu. CD Vanlalfamkima, Government Primary School Teacher, Dulte. He kan ramhuai hmuh hi tak tak a ni a, tun thlengin ka la pian sual phah a. Kum sangkhat zakua sawmnga pakhat vel kum nga mi vel ka ni tawh a. Duh duhin khawlai ka leng thei tawh a. Kan khua Dulte veng chak kawnzawla kan awm lai a ni a, kan veng chu a hrang ang reng khawp a. Zantin hi thawm kan hre reng thin a. Tlai khat chu Pi Zachhingpui tui chawi turin pa pakhat pa Lianpui mikhual hi a tawk a, khawi a awm ngei ni a, khawngaih kal dawn a ti a. Ani chuan, Helai hian naupang dam lo kan ka tum a, ka awmna chu khing lai bevuak tlang pang vela awm khi ka ni, a ti a. An inkalsan mai a. Chutih lai tak chuan kei ka pum a lo na a, chhuatah ka tal ka tal a, zanah kan han mu chu le. Zan lai velah chuan ka luah min rawn khawih harh ta a, ka che thawt a, ka nu leh pa chu an harh nghal vat a, Engtizia nge mam bawih? min ti a. Kei chuan, Ka nu ka pa ka hlau em mai ka ti a, Enge ni hlauh? min ti a, khum mawng lam ka kawk a, chutih lai tak chuan ka pain mei a chhem eng hluah a. Heng hun lai chu khawn var te kan la nei si lo va, chu bakah keini chu kan la re thei em em a. Ramhuai ka hmu, kan khum bawnga hi a thu run mai ka ti a, an hmu ve thei si lo va. Ka kutin ka hmai ka hup a, ka nuin puan kawp chhah tawk thlepin ka hmai a rawn hup ve leh a, chuti chung pawh chuan engtin tin emaw ka la hmu ta tho va, ka nu chu a tawngtai nasa hle. Ramhuai awm dan chu palian pui mai. Khuma a thu chung pawhin liang a la tawng a, puan dum hi a ar chem pai a, mi boxing tum ni awm tak hian min tin zuau zuau a. Chutih lai tak chuan kawl kula ka palian thiau a silai kan kawl lai a ni a. Ka pa kap pawp rawh ka ti thin a. Silai chu an la ve bawk thin a, mahse hmu ve thei si lova, kah ngaihna hre si lo. Khawvar dawnin min tin san a, chutiang chuan zan thum min bei thin a. A zan thumnaah chuan ka pain khawi nge ti reng reng mai. Pi pu ten pawnchhe muhin len vel ila a zia awm ngai e an tih kha maw tiin pawnchhia chu lian tawkin a mut a, a rin len vel a, a chhuak ta a. Kei naupang la tawng fiah lo ta chuan a pain a dep hlawk hlawk a, seh hlawk a ti a, an chhuak ta ka ti a. Kan ina chhuahsan hnuin kan kawmchhakah sisu kung hnih a awm a, a zung hlir rapin leh a zung zawnah hlir a rap a. Kan kawmchhak te naute upa neih muka te fa chu a la a, dai pawn lamah a liampui a, ka hmu zel a. Ramhnuai an thlenin ka hmu ta lo chauh a ni. Tichuan upa neih muka te fa chu a thi nghal a ni. Tin hetih lai hian kan veng ar chu zan thum an khuang lo reng reng a. Kan arpa phei chu a chhuang a duk vek a, a thi tawp mai bawk a. Tichuan heta tang hian khawsik puiin ka na ta char char a, ka thi mai dawn emaw min ti hial a. Mahse Pathian khawngaihna zarah ka dam chhuak leh hram a, ka pian sual phah ta thung a, ka beng a chhet phah a ni tun thlengin. Tin ka nuin a hmain a mumangah a lo hmu lawk bawk a, a hmuh dan chuan mi pakhat palianpui kan bangah a lo bet thlawp mai a, ka lo hlau em em a, ka harh hlawl mai a ti bawk a ni. Kan veng khua te pawhin min hriatpui vek e. Ramhuai nge mithi thlarau ziaktu NDK Zarzoliana. Ramhuai te hi chu an awm ngei tih kan Kristian thuvawn sut pui ber Bible atang ten kan chiang em em tawh a. Nimahse mithi thlarau te hi hrem hmun a nawr liam nghal an ni nge Paradis emaw he khawvelah an la teihawi mai mai zawk tih ngaihtuahna thlur sung karah hian mal man tur chiang fek fawk thin chu a har thin khawp mai. Chung zinga ka thil hriat leh ka thil tawn kan thai rang ve leh lawk teh ang. Tuna ka hnathawhna a ka thawh hma hian rubber company lian tha zet mai Thailand ah chuan a lian ber dawt tu a ni. Chutah chuan Cambodian, Vietnamese, Burmese leh Mizo te pawh kan thawk nual a. Glove leh tyre te kan siam a, chu chu ram dangah kan thawn chhuak ta thin a ni. Khawl kan hman ho hi a hlauhawmin kut zung tanga lak fuh chuan kan taksa puma khawl inrawl phek tir thlapna chi ang a ni a, a hlauhawm hle a ni. Khawl a che sual a thi hi an awm deuh reng mai a. 2014 October khan Vietnamese nula hmel tha tak mai chu a khawl hma a taksa leh a kaw chhung darh nuaiin a lo awm a, a khawl chhungah a lu chauh chu khawlin a lo rial vir bap bap mai a, A hmai vun te pawh a filh vek mai a ni. A hmu hmasa ber tu ka ni miau va, enquiry ah ka kal ziah ngai a, hlauh lam ai a ninawmah a chang thin a. Officer hmelhriat ka neih nual phah tih loh chu hlawkna ka chhar lem lo. Mahse, thla khat a rawn vei meuh chuan thil danglam tak a rawn thleng tlat mai a. Chu chu eng dang ni lovin zan hnachawlh hnua a khawl rawn nung leh a na tuar ṭe thawm chu a ni. A khawl hi current hrui zawng zawng phel a tel that vek a ni na chunga a khawl nung ziah chu mitin mak tih a hlawh a, kan hnathawh hial a ti khaih laka mang an thlak tak a ni. A piah lawkah toilet leh inphihharh nana an dah tui tap a awm tlar thluah a, tin darthlalang a inhung thluah bawk a. Zan khat chu chulai hmuna nula pakhat hmai phih zo darthlalang in en chuan a hnunga lu vun kawlh vek leh hmai vun hrilh vek a, a hnung lama lo ding sawi ve reng mai a hmu tlat mai a, a thi dang nghe nghe a. Kan zawna hospital ah thla khat a mut hnuah mi ang lo ah kan inchhuah thei tawk a ni. Hetiang thil leh paranormal lam hi naupan lai atanga ka tuipui ber a ni a, hmuh ve ka chak tlat mai a. Zan hna kan chawlh chhung te hian hmuh beiseiin thim thamah ka inchhep rel a, camera ka hum ran thin a. December ni 11 2014 zing lam dar hnih khan ka tawmna rangva khawr pum kiangah hmeichhe rawn tlan fual hi ka hmu phe ruai mai a. Toilet ah a lut ni ngeiin ka hria a, ka zui ve nghal a. Toilet hi mipa toilet nen an ping dang a. A chhungah bulb an ti eng ve ve a ni. Mahse chu hmeichhia chu mipa inthiarna lamah a lut tlat mai a. Ka lut duh chiah lo va. Main door ual a thli luhna an siam atang ka bih a. Chuta ka thil hmuh chu mak tak a ni. Mumang hial ang zawk ka tan chuan Toilet room number seven ah a lut ngeiin ka hria a, mahse kawngkhar a khar miah lo a, tin kawngkhar leh kawngkhar hmaa an dah light switch on off box chu patling hlam khat leh tawng khat lai a inhlat a ni a, chu box chu toilet chhung atanga a ban rawn ti dawk sen a rawn ban ta mai a, hei pawh hi a keu a chin chiah rawn dawk chhuak a la ni. Box chu a hai chhe vek a, light pawh a phe zawk zawk a, mahse a thi em lo a. A kut toilet chhunga a tawm luh leh hnu hian ka thianpa Ramtea Pachuau inthiar turin a rawn phei avangin kan lut rual a, ani hi room number three a lut a, kei chu belhchian ka chak vanga lut ka ni mah zawk a. Ka luh hian tumah hmeichhia leh midang an awm hauh lo, main door kiang atanga bihthla ka ni a, ka chiang viau. Mahse, box-ah thil tha tak a awm tlat mai, thi a awm tlat mai. He thil hi ka khawih hauh lo a, khawvar dawnah ka boss ka hrilh a, mak an ti hle a. Toilet ah cctv an hung a, a tuk zan hian Thai mi tlangval pakhatin a rawn pan chat mai a, a la ta reng a. Cctv ah a lang chiang hle a ni. Police an phone a, chu tlangval chuan court a ka kal ai min chhawk ve ta zak zak a, ka awl phah ve khawp mai. Mahse thil an han chhui chian chuan chu tlangval chuan kha hmeichhia kha a lo that reng lo niin tumah rengin kan hre lo. Chu hmeichhe hnathawk chawl muhil lai chu rubber zaina blade in a nghawngah zai bungin khawl chu a lo on a. Tah chuan a kekawr hmawr rawlh hmasa in a lo rial dip tir vek a. A lu rial dip tir a tum leh tiah hnathawh hun a intan leh a, light an on ta si a, a lo tlan chhia a, khawl hnaih berah ka khawl a awm ve si a, ka hmu hmasa lo thei lo a ni. Khatih lai khan kar thlakin chhun leh zan kan thawk a, zan dar sawm atanga dar hnih chuan zing dar thum atanga dar sarihah kan bang thin a, tunah pawh chutiang tho chuan kan la thawk ta tho a, mahse ka hnathawhna hmun chu ka thlak ta daih a ni. Ka thil hmuh kha ramhuai nge a nih mithi thlarau tih min la hrilhfiah ta chuang lo a ni. Zawl nghak, ziaktu Hardy chak chhuak. Zawl nghak hi kan la hre hlawm lo mai thei. Mizoram khawchhak lama awm a ni a, tun hma chuan khaw lian ve tak thin a ni awm e. Tunah erawh ramngaw a chang zo ta a. A hmun hma hi a remin a pharh tha hle a, ral khat atanga han thlir pawhin khua atan a la it awm hle a. Kan pasal tha vana pa te pawh lo chen ve tawhna khua niin an sawi nghe nghe. Khua a nih laia an sul hnu te pawh hmuh theihin a la awm a. An insakna hmun hma te, an thlan muala thlan lung la ding fur te leh an thlai chin ser chi hrang hrang te pawh hmuh theihin a la awm. Zawl nghak hi tunah chuan Sefa atan an hmang tawh a. A hmun hi a la ngaw that em avangin sa te pawh a la tam hle a ni awm e. Ram vah nan te pawh an hmang fo thin a, sakei te pawh a awm fo a, sial te pawh a seh thin a ni awm e. Sial enkawl tur hian hlawhfan chhawr mai thin a, khua atanga hlat tham deuh avang hian riak a thawh a ngai thin. Sakei a rawn hnaih chang chuan sial te chu an riahna thlam lam panin an rawn haw khawm phuk phuk mai thin a ni. Hlawhfa te chuan chutianga sial ven leh enkawl chu an hna ber thin a ni. Tum khat chu a unaupa te pawh zawl nghakah hian an riak a, thian pathum an ni a, ram vah a remchan dawn avangin silai an keng theuh bawk a. Tichuan riak tur chuan an inpuahchah a, kar hnih lai cham tum an ni nghe nghe a. A hmun hi a hlat tham deuh avangin chawhma lai an kal hnu chuan an thleng ta a. Thlam awm chhun lah chu a tha lem lo hle mai. Mahse mipa riak tur an nih avangin an eng helh hran lo. Ni khat chu tih tur teh vak an neih loh avangin ramvah zai an rel a. Zan lam atangin a theih dan danin an inpuahchah lawk a. Tichuan a tuk a lo thleng a, tuk thuan an ei kham hnu chuan muangchang lovin an insiam a, chhuah chu an peih a ni ta mai a. Thian pathum a ti lo chuan a hrang veka kal tum an ni a, ka unaupa pawh chu a hma lo kal tawhna lam chhim lam hman chuan a kal ta a. Darkar khat dawn a kal hnu chuan kawrte pakhat hi a va pawh ta hlawl mai a. A kawr lah chu a chhengchhe em em mai lehnghal. Tichuan kawr hnar lam pan chuan muang changin kawr chu a zawh chho ta a. Thui a kal hma chuan thawm ni awm tak a hre ta a. Sa hnai a nih ringin a ding a, a ngaithla chiang ta a. Chhak lamah chuan tawng thum bul bul a hre ta tlat mai le. Ama awmna lam rawn pan nia a hriat avangin a lo ding tawp mai a. Mahse thawm pawh chu a reh zui ve leh ta a. Tichuan ani pawh chu kal ve leh ta a, thui a kal leh hma chuan inbe nawk nawk thawm chu a hre leh ta a. Thawm atang chuan pathum lai tur hi an ni. Midang kal ve an awm a nih dawn hi a ti rilru mai a. A ngaithla chiang a, an tawng reng reng a hre thei lo va. An thawm awmna chu a chhak lawk mai niin a hria a, an en ngial pawhin a hmu thei si lo. Tichuan, hmuh tum chuan thawm awmna lam chu a pan chho leh ta a. Thawm awmna nia hriat a han thlen chuan engmah reng a hmu lo. Thawm lah chu a reh leh ta daih a. A ngaihthlak leh ngial pawhin a reh vawng vawng mai si. Tichuan lui hnar lam pan chuan a chho leh ta zel a. Kawr lah chu a chhengchhiat tak em avangin kawr atang chuan a chhuak a, kawr hru zel a kal a tum ta a. Kawr kam lehlam ve ve chu a kham em em mai lehnghal a. Tui a kal hma chuan kawr hnar lam atang chuan thil rawn chhuk thla a hmu ta tlat mai le. A rawn zuang thla zak zak mai a. An en chian nak chuan sakei hi lo niin. A awmna lam pan chuan a lo zuang thla thauh thauh mai a, ani pawh chu a dinnaah chuan a la ding tawp mai a. A awmna atanga fit 30 vel a hla lungpui chungah chuan a bawk ta run mai. Sakeiin a rawn hmuh ve chiah chuan a meng rang nasa ta mai. A ni lah han tlan turin kham hlir a ni mai si. Tichuan kah tawp mai lo chu tih theih nei ta hek lo le. A lu taka tin zawn chuan kah a han tum ta a. Sakei bawhna lung hnuai mai hi li fit li vela thuk a ni a. He li bang lehlam ve ve hi lung bang sang tawk tak fit 14 vel zeta sang a ni a. Sakei chu a han kap ta pawp mai a. A rak bawrh bawrh a, li ah chuan a tla lut ta a. Li atang chuan chhuah tumin a inham nasa mai a. Rak bawrh bawrh chung chuan li atang chuan a zuang chhuak ta hlawl mai a. Engtia zuang chhuak zo nge a nih mak a ti hle mai a ni. A dinna lo lam kama zuang chhuak a nih avang chuan a van nei hle. Tichuan sakei pawh chu a kal bo ta a ni. A hnuah an thian thum hian sakei chu an chhui leh a, mahse an ui hruai a kal ngam ta tlat lova an tinsan ta a ni. Tum khat pawh ka thiante ho hi an han riak ve leh a, pali lai an ni a. Anni hi chu kar tawp inrinniah an haw a, thawh tan an lut leh thin a, sial khal a ngaih chang chuan a hau tak thin hle mai a. A hma pahnih awmin an pawt kal a, a hnung lamah pahnih awmin a hma lama mi a pir tur an pawt ding ve thung thin. Thian pachawi te hi a hma lamah a tang thin a, a hlau thei hle thin a ni awm e. A hnung lama miten chhuah palh ni awm taka kha leh an han tihfiam te hian a phu zawk zawk mai thin a. A hnuah an han chhuah ta tak tak mai chu a slipper a kutah a bun te te a, a kekawr a sawi chhing seuh seuh a, tukhum er ngang ngangin a tlan mai chu sial pawn a um rei peih lo an tia lawm a thian ten. Kar tawp inrinni a lo thleng a, thian pafaka hi haw ve peih ta tlat lo mai a, amah a chawlhni cham a tum ta a. Ani hi chu hlauh hre ngai lem lo hi a ni ve hrim hrim a, tichuan a thiante chuan an haw san ta a. Inrinni chu tluang takin a hmang liam ve mai a, mahse a tukah eng nge rawn thleng dawn tih reng a hre lo. Hre lawk ni se amah chuan a cham bik hauh lo ang le. Chawlhni a lo thleng a, tuk thuan chu a han ei a, khua lah chu zing atangin a nuam lo hle mai a. Chaw ei kham fel tihah chuan sial chu an lo haw khawm ta phuk phuk mai a, Sapui a hnai tih chu hrilh ngai lovin a hre chiang hle. Mahse, hei hi chu a tawn ngai loh a ni lo. A tur ve rengah pawh a ngai mai a. Tichuan ni chu a hmang liam ve ta a. Zan a rawn thleng a, kawm tur an awm lem lo avangin a mu hma hle a. Mahse, a muhil mai lo va, chutia a rilru a kawm melh melh lai chuan a lo chhing ve sek a, chu thawm chuan a ti harh chiang hle mai. A piah chuan tawng nawk nawk thawm a hre ta a, an thawm atang chuan an tam hmel hle mai. A mutna thlam lam chuan rawn pan hnai zel mai lehnghal a, a riahna thlam lah chu a hluiin a chhe tawh em em mai lehnghal a, kawngka kalh theih lo va, tin tukverhin kawngka nei tawh lo bawk. Tawng nawk nawk thawm chu a rawn hnai hret hret a, an sawi erawh a hre thei tlat lo. Tichuan an rawn hnai zel a, thlam bulah te chuan an ri ta luai luai mai a, thlamah erawh an rawn lut lo hlauh. Amah lah chu a mur sung sung a, a thau ah a man a, na men loin a hlau ta a, in lu khup sauh sauh chung chuan a ngaithla ta reng a. Ramhuai ni ngei ah a ngai a. Tichuan vanneih thlak tak chuan thlam a lo lut lovin thlam thlang lam chu an pan ta a, thlam thlang a dil ah chuan an cheng ta a, an thawm lah chu a ring hle mai a, tui te chu a rik hian a ri bur bur mai a ni. A chang leh thil veh zawn nei ni awm tak hian an khawsa leh hlawm a. An u changman thawm ni awm tak te pawh chu a hre thei a, zan khua an awm hnu khawvar dawn hnaih chuan an kal bo ve ta a ni. He a thil tawn hi a hnuah a sawi leh chuan midang riak ve thin te pawn an lo hre ve fo tawh a lo ni. Hemi hnu hi chuan a maihna riak leh tawh ngai lo. Kan makpa Tluangte hi Salamah chuan a van nei thei hle a, silai a ken loh pawn a sat hlum a nih loh pawn a man fo thin. Tum khat a sanghal beih dan hetiang hian min hrilh. Buhseng a hnai tawh hle a, sanghal lah chu an che nasa hle mai a. Tuk khat ka buh kan a, ka zu feh chu sanghal an lo chhuak a, ka thawm an hriat avangin vau lamah an tlan hlawm a. Tih tur teh vak a awm loh avangin vau lam chu ka pan ve ta a. Vau ka thleng chu nghal chang hi a rawn phei zan zan mai a, kah ngei tum chuan ka lo inring a, A rawn hnai ta maw tiah ka kap ta a, mahse ka kap thlu lo tlat mai a. Kan en chian chuan ka kap fuh ngei tih chu thi far atang chuan ka hre thei mai a. Tichuan ka chhui zui ta a. Thui pawh ka kal hma chuan sawntlung pawng a a lo bawk vang hi ka hmu ta a. Tichuan hmun rem lai chuhin kah ka tum ta a. Kan thlek vang vang a, ka thil hmuh chu mak ka ti hle mai. Mihring pian zia ni awm takin chu nghal chang chu ka hmu ta tlat mai a. Ka mit kan nuai a, ka hmuh dan a ngai reng mai si. Ka awmhmun ka sawn a, ka en tha leh ngial a, a awmzia awm chuang lo. Tichuan ka kap ang nge kap lovang tih ka inngaihtuah nasa hle mai a. Ka buan khawih nasat zia ka ngaihtuah chuan ka thinrim thar leh ta phut mai a. Kah ngei chu ka duh ta a. Tichuan ka kah hmain Pathian hnenah kah dilin ka tawngtai ta a, kah chu ka tum ta a. Sanghal pawh chu a lo la bawk ran mai a. A chhak atang chuan uluk taka tin chung chuan kah ka tum ta a. Mahse ka silai chu a puak thei ta tlat lo. Ka silai chu kan bel chiang a, kah chu ka tum leh ta a. Mahse a puak leh thei ta chuang lo. Tichuan ka tawngtai nawn leh ta a. Ka amen a ka men chuan sanghal pawh chu a lo la bawk vang mai a. Tichuan sanghal pangngai hmuh chuan ka hmu leh ta a. Chutia ka din lai chuan sanghal chu a rawn tho thut a, mi beih tum chuan chak tak maiin ka zawnah a rawn tlan phei ta a. Mahse ka lo inring hman a, ka vei lamah ka zuang per a, ka zuan pah chuan kan bag khik zui hram a. Khikna lo mai la, a hmun kha awi em avangin sanghal chu lum ta a. Mau pahnih ding thiang inkarah tak chuan a zangthal zawngin a tla zep ta a. A tho mai thei si lo chu ka chem tein ka zuk vit hlum ta a ni, tiin min hrilh. Ramhuai hian awm duh bikna riau hi an nei niin a lang. Hetianga ramhuai awm duhna hmun hi kan khua atanga hla vak luah pawh hian a awm a, thawm an hriat thu an sawi fo mai. Tum khat chu ka pi te ina ka len tumin an thenawm hnaia nu pakhat upa ve lam tawh hi a rawn lut hlawl mai a. An thing phurh chanchin a rawn sawi a, ramhuai awm thinna ka tih a phur chu an ni. An thing phurhna ah chuan vawk ngu kan hria a, an han zawn lahin hmuh tur a awm bawk si lo va, thing pawh fawm ngah hman lovin kan rawn haw ta mai tiin a sawi. Tum khat pawh helai velah hian tlangval pathum te chuan chak ai mei chher an chhit a. An chhit tan chiah tiah chuan thawm an hria a, an han ngaihchan lahin a reh daih mai thin a. Chutia reh tak hnu chuan an kal chhunzawm leh ta a. Mahse thui an kal hma chuan thawm chuan a rawn zui ta a. Tichuan thawm chuan a zui ta zel a, an sir lamah te pawh chuan kal chang a nei a. A chang leh an hma a kal khalh a. Lung te hi a lo phawk let rem rum mai a, an kal chhung zawng chuan thawm chu an hre reng mai a. Chulai hmun an pel atang chuan thawm pawh chu a reh ve ta a ni. Helaiah bawk hian alawm, tum khat chu ka nutei leh an ina lehkha zira awm Chuautei chu vawk chaw zawngin an kal a. A hmun an va thlen atanga rei vak loah chuan tawng ri bul bul thawm an hre ta a. Midang kal awm ve an ngai mai a, lung te pawh an rawn ti lum a. Lung pakhat a rawn tih lum phei chu an bul mai a rawn ding nghe nghe. A hnu lawkah chuan a zai thum leh bul bul mai a, an awmna lam rawn pan thla ni ngeiin an hria a. Mahse minute 20 vel zet an awm hnu pawh chuan a rawn lang thei ta reng reng lo mai a. Thawm lah chu a reh ta daih mai si a. An hlau lutuk chu vawk chaw pawh la ngah hman lovin an tlan chhe haw ta ringawt mai a ni. Tuikhur chu a hrang tak tak em? Ziaktu Valtea kawi lam. Tui nawmna apiang mai hi veng nuam leh khaw nuam a lo ni tia upa ten an lo hrilh fak chu a dik ti pawl tak chu ka ni ve ngei ang le. A ni lah tak a, tui a nawm loh chuan hmun rem leh in nuam tak pawh a nuam tluan tling thei lo reng a ni. Kum 2010 a lo her chhuak leh ta. Khawvawt pawn kian zai a lo rel a, boruak pawh a nuam leh viau tawh a. Chhungkaw tin ten mahni tana chak ai khawrh tih lantir turin khawvar tir atangin mahni buai buaiin hna an tan leh mur mur tawh a. A nei nung fate chuan thal khaw ro hun a hman atan tiin tui an khawl rei ruih bawk a. Keini unau thingtlang atanga Aizawla mi in hnuai luah awm ve mai tan pawh thal khaw ro tak mai chu hmachhawn leh a ngai tho si a, phat rual a awm lo ve. Kan harsat ve em avangin leh luah tur tha leh in nuam te chu beisei phak ni hek lo le. Chu a hnekin tui dahkhawlna tha pawh kan nei zo lo chu a ni ber a. Khua lo lum telh telh a, tuikhur pawh a hna kang dawn ti tih ta reng mai. Kei leh ka u mipa chuan hnathawh ban apiangah leh zan reiah tui kang kan nghak ve thin a, midangte ang bawkin. A chang chuan kan tlaivar ti tih ta fo bawk a, tui a lo harsat tak em avang chuan zan reiah pawh mi tui chawi thawm hriat tur a la awm reng thin. Chutia kan tuikhur tlan ber mipuiin a kan ei a mamawh engkim kan lakna chuan thawm mak tak mai a nei ta. Nula leh naupang chu zanah chuan anmahni in tui an chawi ngam tawh lo a, pawnah pawh an chhuak ngam tha tawh lo a ni ber mai. Tuikhur hrang chuan sawi hlawh ta zel bawk nen tlangval thenkhat leh intipa deuh te chuan tuikhur chu an tlan ngam tawk tawk a ni ta ber mai a. Keini in la men ve tawk tak erawh chuan engah vak kan ngai duh lo a, zanah te mi awm loh hnuah inbual pahin kan zuk chawi mai zel a. Nula leh mipa tleirawl te meuh pawn anmahnia an chawi ngam loh. Tuikhur chu hetiang hian an sawi. Palianpui dum zuar mai hi tuikhurah hian a kal phe zuai zuai a, a tawng ri leh bul bul a, boruak a thlawk kual vak vak thin tih hi a ni. Chumi chuan a hmu an ti a, an hlau em em mai a ni. Tam tak phei chuan hmun dang an pan ta hial a. Ka hnathawk ka haw chu ka chau deuh a, chaw eikhamah chuan ka mu zal a, tuichawi hma bak ka nih avang chuan tuikhur hrang te pawh chu ka ngaihtuah neuh neuh a. Zan a lo rei ta hle mai, dar khat a ri tawh a, tuikang nghak an reh tawh ang tih velah chuan ṭin leh no keng chuan hmul thi ding sur sur chung chuan kan in chu ka chhuahsan ta a. Tuikhur chu a lo rehin a lo thim kher mai. Kei intipa tak chuan tui pawh thal mai duh loin zial te kan zu leh te te a. Chutia zial te kan zuk a, kuhva te ka hmawm pah chuan ka thiante chu ka phone kual vel pah bawk a. Chutia duh tawk kan thut vang vang hnuah chuan tui pawh a lo tling ve nual tawh a. Thal tura ka intintuah mek lai chuan dar hnih a ri thuak tawh a ni. Ka thil tih vel mek chu ka tawp chawt a. Ka chhak lawk kawngah chuan thawm ka hre ta, a ri hruih hruih mai a, tawng ri bul bul ka hre ta bawk. Ka hmul thi a ding chiang kher mai, thla lah chu a eng aih si lo. In la pa lui ve laklawh tawh tiin ngawi reng chuan ka thu ta tlat a. Thawm ri ka hriat chuan min rawn hnaih telh telh a, ka bula rawn thleng chu a ni mai. Ka ṭek chuai chuai lo chauh, thawm chuan min rawn pawh ta. Thim zingah chuan thil dum lianpui che hluau hluau ri hlup hlup ka hmuh chuan min khawih ngei dawn a nih hi ka ti rilru neuh neuh a. Chutah mipa hlauthawng thla bar aw tak hian engei tih min rawn ti ta mai le. Chu aw chu tleirawl aw a ni si. Ka hmuh thil dum kha a lian si a va inmil lo tak em. Min la hlauh hmel em em zui, ka hrethiam lo tak zet a ni. Eng dang a ni lo, hlau leh hlau kha kan lo inpawh ngam lo a lo ni. Tleirawl pathum an lo lang hlawl mai a, an hlauh hmel em em bawk si. Tleirawl pathum te chuan tuikhur hrang chu fiah an lo tum a, hlau chung chungin ka awmna lam an rawn pan a lo ni reng a. Keimah zanreia tuichawi a inbual pah thin ngei mai kha min lo thlahrang chai viau mai a lo ni a. Keimah chanchin an sawi darh vak kha kei ngei pawn ka lo hlau kha a lo ni mai mai a. Chumi zan atang chuan zanreia tui chawi leh inbual chu ka bansan ta a. Tichuan tuikhur hrang pawh chu a reh ta a. A tirah khan lo fiah tawh ni la thla hrang sawi vak vak a awm lo tur. Kan rinthua thil kan sawi vak vak thin hi sim a hun viau tawh a ni. Awle heti chinah hian duh tawk leh rih phawt ila thu ngaihnawm tak tak dang nen ka lo kir leh thuai ang. Ka video te min lo thlir zawh sak leh avangin ka lawm e.